Chibai leh vek ule. Tun tumah chuan nula lainat awm tak Jessica Linkin rawng taka pawngsual a nih hnua tha a nih dan chanchin kan ngaithla ho dawn a ni. Jessica Linkin hi September ni 24 kum 1975 ah Columbus, Ohio ah a lo piang a, a nu hi Rebecca niin a pa chu James Keane a ni. Jessica hi hmeichhe fel leh duhawm tak a ni a, lehkha a thiam theiin school kal pawh nuam a ti thei hle a. Cheerleader niin a nungchang leh a mizia in a zir bawk a, cheerleader ni awm reng a mawi pawh a ni. Zai leh lam a tui hle a, zai thiam a ni loh vek chuan lemchan thiam nih a tum nghe nghe. A hlim theiin amah hrechiangtu apiangin a bula awm a nawmzia an sawi thin. A hmel leh a mizia in a lo zir bawk nen ama tawkah a larin mi hriat a hlawh hle a. Zai a tuiang bawkin a zai thiam a, ama hla phuah ngei a sa thin. Zai mi nih a tum hle a, nimahsela a rilru in puitlin lam a pan zel a. University a luh theih hun chuan Zoology subject lak a tum a, a chhan pawh nungcha a ngainat vang a ni. Lehkha a thiam theih em avang chuan a zirlaipuite zingah a langsar falin a thiam filawr thei bik hle a. Nimahsela, kum 44 a nih chuan a nun a inthlak danglam hle a, a nun thlak danglam chhan pawh eng dang vang ni lovin mipa vang a ni. Tleirawl hmel duhte nei chhovin Sean Thompson, kum 18 a upa nen an intawng a, mi awm tha duh lo tak, high school pawh a suahsual avanga zir zo loa bansan a ni a. Source thenkhat chuan crime te nau eng emaw zatah a inhnamhnawih niin an sawi. An inzui hnu atang hian amah nena hun hmang turin Jessica chuan school a chawlh phah fo a, hei vang hian a grade a tlak hniam nasat phah hle a. A nungchang mawi tak te chu a hlauh tial tial a, lehkha a zir tlem phah hle a. A inchhuan vena leh nuam a tih em em cheerleading te chu bansanin a thil ngainat leh nuam a tih zawng zawng te chu a thlauh thla vek emaw tih mai tur a ni a. A tan chuan a bialpa chu a hlawhtlinna kawng daltu mai a ni. Jessica mizia a inthlak nasat em avang leh a grade a tlak hniam phah em avang chuan Jessica-i nu leh pa chuan a bialpa chu an ngainat loh phah hle a. An hnam a lo in an loh leh zel avangin a chhungte chuan an duhpui lo niin thenkhat chuan an sawi bawk. A nu nena inhauhna leh innghirnghauna nei ngai miah lo kha a bialpa vang chuan Jessica chu a nu nen nitin deuh thaw an inkhakin an inhauh phah ta fo mai a. A nu chuan a grade in hma a sawn leh hma chu sawn hmu tawh lo turin a khap a. Nimahsela, a fanu chu darkar 24 chhung a ven reng theih a nih loh avangin Jessica chuan sawn chu hmuh theih dan kawng a dap zel tho a ni. Jessica chuan sawn chu bansan tumna chhe te mah a nei lo. An inkarah chuan a lungawi hliah hliah a, a thiante bula a titi ve pawhin sawn a chungchang lo chu sawi tur a hre lo. A nu leh pa hmachhuan an fanu tha takin lehkha zir se scholarship hmuiin college a kal ve anga tia an suangtuah laiin an duhthusam chu an nuna an sawm lo leh an lawm hauh loh mikhual vangin an fanu chuan a chhiatpui zel chu a ni si a. A nu leh pa chuan a tana tha ber chauh duh mah se Jessica chuan a nu leh pa te chuan a hlim an phal lo niin a ngai tlat thung a. A vawikhatna atan a mipa duh leh a hmangaih em em a tawng ve a, mahse a chhungte chuan lawmpui a hnekin a hlimna an dal tlat niin a ngai a. A thiante bulah chuan a nu chu mi rapthlak tak a nih thu leh an in atanga tlanbo daih mai a duh thu a sawi thin. A nu nena an inhnial thinrim apiangin an kianga chen ve chu an intawh zia leh in atanga chhuah bo vang vang a duh thuin a nu chu a chhang thin a ni. Jessica in sawn a tawn atang chuan a nun chu a inlet thawk hi a ni ber. An chhungkaw boruakin a tawrh phah a, a school lam zirlaiin a tawrh phah bawk a. A hma hun tura an lo duan ve a chhe vek bawk a. Hei vang hian a nu leh pa te chuan naupang tihmawh an dahna ah kar hnih lek awm tura dah an rilruk ta a. Tichuan, March nili kum 1991 ah Jessica chu kum 15 a niin Huckleberry Home, West Jefferson, Ohio ah an dah ta a. He home a a awm hnu reilote atang Jessica chuan ngaiawh chho lehin thiankawm leh school kal te pawh nuam a ti leh tan a. A grade pawn hma a sawn leh tawh hle a. He an buainaah hian Jessica hian tleirawl sual a neih vang ai mah chuan Sean hi an buaina chhan ber chu niin a lang. Huckleberry Home-a kar hnih dawn a awm hnu March ni 15 kum 1991 ah chuan Jessica chuan a bialpa Sean chu a call a. An inbiak rei deuh hnuah chuan an inhau ta chiam mai a, inthenna thuin an inbiakna chu an ti tawp ta a ni. Hetiang a nih tak siah chuan Jessica chuan tawrh thiam har a tiin hreawm a ti hle a. A thawpik em avang chuan inti thawveng tura chhuah a tum a. An awmna home atanga bus a kal hla lo te ah chuan mall a awm a, vawikhat a kal tawh avangin tah chuan kal a tum a ni. A thiante hnenah chuan a kalna tur hrilhin bus stop lam chu a pan a. Hei hi dama an hmuh hnuhnun berna a ni ta a ni. Hemi zan dar 11 hian an house staff chuan a tih dan ngai teiin hmeichhia te chu an awm kim leh kim loh an room ah a en kual dan dan a. Jessica-i room a en chuan Jessica-i chu a lo awm hauh lo. A nu leh pa an call nghal a, an bulah a awm em tih leh a awmna chin te an han zawt a, mahse a awmna chin an lo hre bik hauh lo. Tichuan police ah mi bo angin an report ta a. Jessica an hmuh hnuhnun berna chu bus stop ah a nei a, mall lam pan tur tlai dar ruk leh dar ruk leh a chanve vela bus a chan lai kha a ni. Bus ah leh mall ah pawh hmuh a ni lova, a bo tih an hriat hian zan lai a ni tawh a, darkar ruk lai chu a chin an hre tawh lo a ni. Jessica chu a hun kal tawh ngaihtuahin a tlan bo a nih theihna lai te pawh a awm a, nimahsela tunah chuan chutianga a tih duh chhan ber tur Sean nen lah an inthen tawh bawk si a. Ngaihtih that ngawtna chi chu a ni lo a ni. A thiannu hnenah khan mall ah a kal tur thu a hrilh thlap kha a ni si a, engvang ngawtin nge a thiannu chu dawt a hrilh ang? A thiannu leh Huckleberry a hmeichhe dangte chu an han kawm hlawm a, a tam zawk chuan a tlan bo a nih an ring a, nimahsela a nu chuan a fanu chu chuti ngawta a tlan bo a ring thei lo. Police te chuan Jessica-i nu ngaihdan chu tawmpui duh viau mahse Tlanbo case a nih theih tho avangin an chhung hnaivai leh a thian hnaivai te chu Jessica-i a tlanbo a nih chuan a kalna tur awm ang an han zawt a. A tam zawk chuan Sean Thompson nen an awm dun an ring vek a ni. Sean chu thaw zawh fiah tha ti viau mah se Jessica nen an awm dun a ni thei a, a haw lo satliah lo buai chung chu tha berin an hre lo va, a chhan chu Jessica-i bo ni khan an inthen a nih kha. Chu chu an pahniha inhmuhna remchang tak an inkar siam that leh theihna a ni ve tlat a, an inkar tha lehin an awm dun a nih theihna lai a awm a. Jessica chu tlanbo cheat a an cheat avang chuan a chhuak satliah rawn haw lo lo zawn chiam chu thil tha bera an ngaih loh avangin a lo kir leh mai beiseiin an han nghak leh hret a. Nimahsela ni hnih hnuah chuan thil duhawm lo tak a thleng ta. Jessica Keane ruang chu chhar a ni. March ni 17, kum sangkhat zakua sumkua pakhat chuan mipa pakhat Thlanmual Foster Chapel Cemetery a kal chuan Jessica ruang hi Thlanmualah a hmu a. He Thlanmual hi Jessica-i awmna home atanga mil 20 a hla a awm a ni. A ruang chu ruak deuh thaw a hmuh a ni a, a mawza khing khat leh a bra inherh kawi deuh nuai chu a thawmhnaw inbel chhun a ni. Police ten a ruang an endik chuan vuak hlum a ni tih an hre thei nghal a. A chhan chu a lu ah hliam nasa tak a tuar a, vuak hlum ngei a ni tih autopsy result pawn a dik chiang bawk. Hei mai bakah hian pathologist te chuan a thih hmaiin pawngsual a ni tih an sawi bawk. A lu ruh a ke a, a taksa hmun tam tak pawh inven leh bei let a tumna lamah a hliam nasa hle a. A thih hian a taksa drugs leh zu engmah hmuh a ni lova, A thattu hian vawi tam a vua a, nimahsela vawi hnih khat a vuak khan Jessica hi a thi daih tawh tur a ngaih a ni. A vuak hlumna hi mi thlan chhe tawha thlan lung phek a vuak a ni tih hriat a ni leh zel a. Tualthattu hian thlan lung pound 70 a rit a, na taka a vuak avangin thlan lung hi a phel nghe nghe. A phel lehlam hi Jessica-i ruang bulah thisen tam tak kai a hmuh a ni. Kum 15 chauha upa Jessica chu rawng taka thah a ni tih hai rual a ni lo. Crime scene-a a lan danah he thlanmualah hian saruakin thla bar takin a tlan kual a, misual hian a man hnuah a that ta a ni. Hetia police ten an rinzawn theihna chhan chu thlanmual luhna gate bulah a mawza khing chhar a nih vang a ni a. A ke thla te chu thlanmual hmun tin deuh thawhah hmuh a ni bawk a. Hei hian amah thattu atang hian rei tak chhung chu a tlanchhia tih a ti chiang. Hei mai bakah hian thlan lung phenah mihring khup thla hmuh a ni a. Jessica chu he thlan lung phenah hian a biru a nih police te chuan an ring. Police te chuan he thil ti duh tur awm ang an han ngaihtuah a, Jessica chu a bitum vang hrim hrim nge He tleirawl lainat awm tak hian tualthattu hi a hmun dik lo, a hun dik lo ah a tawn vang zawk. Tunge hetianga Jessica chunga ti duh tur awm ang an han ngaihtuah a, rinzawn tur awm ang an hriat mai lo avangin Police te chuan inrawkna kal sual a nih an ring a. Mahse, a sana, a bengbeh te engkim a la inbel si a, inrawkna satliah chu a ang lo hle. Nimahsela, Jessica-i thiante chuan a tlereuh pakhat a bo thu an sawi ta hlauh mai. Chu chu a thi, Sean Thompson-a pek ngei kha a ni. He thi hi an inthen avangin Jessica chuan a awrh tawh lo pawh a ni thei a. Mahse, police te chuan ngaihthah ngawt chi ah an ngai lo. Police te chuan an hnuchhuihna atan thil thlen dan an ngaihdan an han khaikhawm ta a. Jessica chu bus stop-a bus a chan laiin Tu emaw chuan a thlah theih thu sawiin a car ah a phur a, a awmna Huckleberry atanga mel 20 a hla ah a hruai ta a ni. A phurtu hi a hmelhriat a ni lo vek chuan tihluihna in car ah chuan tir a nih an ring. Car khalhtu chuan car ah Jessica chu a pawng sual anga West Jefferson a car a din lai chuan tlan chhuakin panna tur bik hre lovin a tlan anga thlanmual lamah a tlan zui ta a. He thlanmual bulah hian farmhouse a awm a. Chu farmhouse light in on eng a hmuh chuan chumi lam chu a pan ta a. A ar khaw thim dai avangin a mawza khing pawh thlan mual luh dawn gate ah a thlauh ta a ni. Misual chuan a um zui zel avangin thlan lung phenah chuan a biru a. Inphenna tur zawngin thim zingah a tlan leh a, a tluk avangin misual chuan a man theih phah a. Thlan lung pound 70 rit chu chawiin Jessica chu a vaw ta niin an ngai. Sean Thompson-a chanchin chu Police chuan Jessica-i nu'n han zawt a. Jessica-i nu chuan Sean-a chanchin tha lampang sawi tur a lo nei lo hle a. A fanu nena an inzui atangin a fanu chuan chhiat lam a pan thu leh an inthen pawh chu Sean chuan ngaithiam lovin Jessica chu neih let leh tumin a bei a. Inhmuhpuiah sawmin Jessica nen chuan an inhmu a, an inhmuh chuan an inhau ta nghek mai a. Sean chuan Jessica chungah thunei viau a inngaiin A neih theih loh ai chuan tiin a pawngsual hnuah a that zui ta a nih a ring. A tlereuh inbel zawng zawnga Sona thi pek ber kher a bo danah te chuan Jessica-i nu Rebecca chuan Sean chu a ringhlel bur mai a ni. Police te chuan Sean chu zawhna zawh tumin an han be pawp a, nimahsela Jessica thah a nih zanah chuan khuah pawh awm lovin a thiante nen intihlimin Florida lamah an awm lai a lo ni a. An awm ngei a nih tih chiahna tur police chuan documents an dil a, an lo nei vek bawk si a. Fimkhur thu hla Sona DNA sample chu lak a ni ta tho va, an han test a, mahse Jessica-i taksa ah mipa DNA nen chuan a inmil ta lo a ni. Police te chuan case chu chinfel mai theih an inrin laiin an rin loh tak maiin an case chu a hau tak a, an rinhlelh ber sawn lah chu a lo fihlim than mai si a, rinhlelh tur pawh an van tawh hle. Jessica-i ruang an hmuh danah police te chuan tualthattu chu Jessica-i ruang an chharna bul hnai vela cheng a nih an ring a, Jessica nen chuan hun dik lo, hmun dik lova intawng an nih avangin he misual hian Jessica amah chauha lo awm chu remchanga laiin a pawng sual ta a nih te an ring a. An rin dan hi a dik a nih chuan he misual hian remchanga hmuh apiangin hmeichhe dang pawh a pawng sualin a that thei reng tihna a ni a, a lo that nual tawh zawk pawh a ni thei. Police te rilru chu a hmanhmawh tawh hle a, an rilru hmanhmawh mah se rinhlelh pakhat pawh an nei si lo va, chet lak vak ngaihna a vang hle. Jessica-i case chu newspaper leh local news hrang hrangah chhuah a ni a, police te chuan Jessica-i awmna chin information pe thei apiangte hnenah US dollar 3000 pek an intiam bawk a. Thu thar an hriat mai si lo avangin lawmman pawh chu tlem tlemin an san zel bawk. Mahse, Sawm Thonson an rinhlelh ber a fihlim tak atang chuan hmalak dan tur kawng chu a vang tawh hle a. Jessica-i case chu chinfel lovin thla tam tak a liam ta a. A kum leha hmeichhia West Jefferson huam chhunga pawngsual tawk an awm reng rengin Jessica-i case nen inkungkaihna a nei leh nei lo an en thin a, thil thlen dan chu a kip a kawiin an en mil thin. Mahse, eng thu thar mah hriat belh an nei chuang lo. Kum 2000 tir lamah khan dan thar pass a nei a, tu pawhin eng pawi pawh khawih se, chu mi chuan a DNA sample chu dan hmangin database a dah that tur thuneitute a pe tur a ni. A pawi khawihah DNA sample an mamawh emaw, mamawh loh pawh ni se a pe ngei ngei tur a ni tiin dan thar an siam a. Hei hian misualin pawi a khawihin a pawi khawih tawh an hriat theih nan leh pawi a khawih nawn pawha awlsam taka an man chhuah theih nan a pui dawn a ni. Tichuan, March ni 17, kum 2008, Jessica-i ruang an chhar kum 70 na chiah chiah chuan Jessica-i taksa ah DNA milpui chu hmuh a ni ta hlauh mai. A hming chu Martin Lee Smith Junior niin. Kum 51 a upa a ni a, hmeichhia pahnih pawngsual, rukbo leh rawk avangin kum 1991 atanga kum 2000 thleng jail-ah a tang a. DNA sample theh lut tura dan thar pass a nih hian jail-ah a la awm a, a DNA chu jail atanga a chhuah dawn hian a pe ve a. Kum riat hnuah Jessica-i taksa-ah DNA sample milpui an zawn chuan a DNA nen a lo inmil ta chiah a ni. Kum kaw chhung jail-a a tan chhan hi Jessica a thah hma hian hmeichhe pahnih a pawngsual a a kidnap vang a ni a. Eng emaw vanga intiamkamna a neih hnuah chhuah lailawk a ni a. Hetia jail atanga chhuah lailawk a nih lai hian Jessica chu Robovin a that ta a ni. Hepa hian khami ni khan mi thah tuma kal chhuak a nih loh thu sawiin hmeichhia ruk bova a pawngsual hnuah kaltir leh mai tuma chhuak a nih thu a sawi a. Jessica chu hmu fuiin a car ah chuan a pawng sual ta a. Mahse Jessica chu a tlan chhuah avangin a hlauthawng ta a. Police hnenah a kal chuan a thil pahnih tihsual piah lamah Jessica i a pawng sual avangin case pathum a awrh dawn si a. Intiamkamna a lo neih tawh avangin a chung thu chu a rit dawn tih a hre chiang si a. Jessica i ka hup nan a that ta niin a insawi. Tichuan, March 28 ah Martin Lee Smith Junior chu Jessica a pawngsual leh a thah avangin man a ni a, a thil sual tih te chu inpuangin kum 1991 ah Jessica a ruk bo, pawngsual leh thah a nih thu ah a thiam lo tih inpuangin khaihlum theih hial a nih avangin a thil sual tih te a pawm a, a inpuan avangin kum 30 jail ah tang tur leh parole ah chhuah phalsak loh tura a chung thu rel a ni ta a ni. Jessica-i chhungte chuan vuina hun pangngai takin an hmang a, chu mai piah lamah a ruang an hmuhnah chuan a hming Jessica Linkin tih chu cross thingah siamah ziakin amah hriat reng nan an phun a. Mi tam takin pangpar leh gift chi hrang hrang an uizia leh khawngaihzia tih lan nan an dah thin a ni.